Thlirtute chibai ule. Hei vawiinah chuan Pui Veng thlangah Pu PC Zolianzuala te in kan zuk chuang kai a. Hei Pu PC Zolianzuala hi kan missionary, kan pensioner te zinga mi a ni a. Kan pensioner te hi an fakawm khawp mai a, in leh lo tha tak tak te neiin an inbeng bel hlawm a, kan han kal tawhna chin angah te pawh chungte chu kan han hmuh thin te an ni a. Hei Pazova pawh hi in leh lo tha tak mai a lo din a, heti lai chuan Pui Veng thlangah an han inbeng bel a ni a. Vawiinah hian inkawmna hun tha tak mai te min han buatsaih sak a, tichuanin hun kan rawn hmang dun dawn a ni. Missionary tawn hriat ngah an ni a, chanchin ngaihnawm tak tak te vawiinah kan ngaithla leh thei turah ngai ta ila tha awm e. A hmasain Pazo chibai le. Chibai le. Aw Pazo kha kan tia a kan koh than thin dan kha nia thlirtuten min lo hriat thiam kha kan dil duh hriat thiamna kan ngen a nih chu. Tichuanin pian leh murna Seilenna tih te, tin missionary-a kohna i dawn dan leh i chhuah dan te khatiang ang kha min sawi sak hmasa dawn emi nia? Ni e. Kan nia missionary ka chhuah dan hi tlemin a thui deuh hlek a, a kual kawi ve deuh hlek a, kohna kan dawn dan vel te tiang te kha hei kan pian leh murna hi Maubuang chawtilai satek tih a mi saw a ni a, ka pa hi Chuaubuanga nia ka nu hi Biakkungi ni a, chuan Sangzua 61 ah khawvel eng an lo hmu ve a, chuan Maubuang khuaah chuan kan seilian a ni ta ber ang chu, amaherawh chu 77 High Sikul kan kal ve atang kha chuan Maubuang khua hian ka awm tam ta lo hle mai a, i hmun hran hranah Aizawlah te an awm a, chang leh sawtah chhim lamah Mara ram lamah te an awm bawk a, chutiang chuan awm kual ve deuh duah a, i kum 12 Vel emi aw, ka chiang ta chiah lo, chumi ka nih lai chuan natna khir ang reng deuh mai, tuara khawsikpui an tih ang chi deuh. Ah, Mizo pa in an hriat dan a ni mai a, a nih chiah leh chiah lo chu kan hre tawh lo a, khawsikpui a ni e tia kan nu ka nu te kha chuan chu chumi ka na chu ka thi teuh em em mai a, khami khan nikhat chu Thi tep a ka awm laiin ka lo muhil a, ka muhil kha ka nu hian min lo tawngtai mawlh mawlh mai a kan harh chu. Khan a tawngtai zo chu zam reng reng suh i thi dawn lo, kum 70 chuang i dam dawn a, Pathianin a rawngbâwl turin a ko che a, chuvang chuan tunah hian i thi dawn miah lo tiin a sawi a, i Naupang kan la nia, amarawh chu chuti chung chuan ka rilru chu dam ve deuh huai a, naupang mah ni ila. Ih, ta tang khan tihian hun a lo kal chho ve a, ih, kum 18 vel kan nih nih chu, 18 ka nih velin sawtah a 18 pawh ka la tling chiah lo, mah a zawkin a 17 leh tih ang vel a nih chu. Chuan Mara ramah sawn lehkha zirin ka pu te pui pahin ka awm a, chumi ah chuan i Pathian min kohna hi ka nun a lo sawi kha chiang deuh maiin hriattirna ka dawng a. Amaherawh chu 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 kei hi Mi hmaah pawh ding thei ngai lo. Pathian thu sawi chu sawi loh. Association-a nihna ang chi lampang pawh thiantena min han tih ve pawh duh miah lo. Mi hma ding ngai lo reng reng nervous nasa thin lutuk ka nia. Chuvang chuan tan pathawk hian ka tang thin a, Nih pawh ka ni lo thin reng a, amaherawh chu loh theih loh avangin Game and Sport ah te vawi khat chu Secretary ah te chuan kan tang ve a, tin ramthar ka chhuah dawn hian kan Maubuang KTP keimahni section ah Chuan secretary te chu kan ni ve a, mahse chung pawh chuan ka chhawr tlak loh khawp mai a, mi hma ding din ngam loh avang khan ka pha char char ringawt mai ni. Chu chu ka awm dan a ni a, khang kha kan han tan tirhna deuh a nia, amaherawh chu tawpah chuan hrehawm tihna rilru kha ka nei ve chho tan a. A khawvel lamah te mahni duh dan zawng te han tlan ve deuh a, rilrua intihhlim tumin mahse hetah 78 kuma khan chu Mara rama ka va awm ka pu te hnena ka awm kha i Pathian pawlna leh Pathian kohna chiang taka hriat tawhna ka nei si a, kha khan mi um zui aniang chu thiante hnenah leh nu leh pa te hnenah pawh sawi duh si loin rilru hrehawm ang reng tak siin khami tlan chhiat tum si khan a hrehawm deuh mai hian ka awm a, mahse 85 kumah chuan a tawi zawngin han sawi ta mai la, 80 duh leh a nakinah te pawh kan han thual leng a, kan kual lo theih lo ang a. 85 kum kum tan tir lampang April kum thla khan i risk tak meuhin a thih leh thih tiin a ni ber ang chu. Pathian kohna a ni ang chu khami Synod Mission Board lam atanga i An rawn advertise kha a ka dil ve ta tawp mai ni. Ka nu leh pa hianin hetiang lampang te hi chu duh ula aw tih hi an sawi thin a. Khang an sawi satliah mai te kha ka rilru hian a reh thei lo rêr a. Tumah hnena sawi lang duh miah si lo hian mi um zui char char a. Ka rilru hi a hrehawm em em mai a. Khami kohna ang khan ka awm si lo a, hrehawm ka tia chuvang chuan i A, tihngaihna ka hre lo hi a tawpah chuan ka zuang lut a ni ta ber awm e, chu chu kan luh dan tlangpui kha kan sawi theih chu ni. Awle, a lawmawm hle mai. I Maubuang khua, Maubuang khua chu tunah chuan saw ti lai lawk saw nia, sate ek bul mai saw, i rei lo te tlan a nia, amaherawh chu Khatih hun lai kha chuan a hla ngawt ang Aizawl atang hian maw? Hla ke vek kha la ni vang han maw? Tichuanin Synod Mission Board ah 1985 ah in lut ta a, khawi hmunah nge an han dah che, khawi hmunah nge i missionary bul i tan tih lai kha? Aw, nie, 1985 April ni 13 ah i Manipur ah min dahna hmun a nia, Manipur lamah khan kan chho ve ta a, i a tirah chuan press a thawk turin casting machine operator turin min la a ni. Chu chu min lakna ang ngeiin casting machine operator tur chuan kan thawk chho ta a, April ni 15 ah hna ka zawm a. Chuan kan thawk chho a, Press ah khan Good Will Press a la awm lai kha maw? Chu chu ngaw ka ka chiang lo va kei pawh. Khatih hun lai khan tunai sawi chu Manipur field a ni ta ang a, press kan nei tihna a nia. Aw, press kan nei a. Eng atan nge kan hman thin? Printing press a nia nga tiraw? Umm, printing press a nia. I hemi Mercedes press eng nge ni machine maw Mercedes machine lian pakhat leh chu aia te deuh i a awm bawk a, chuan i eng nge ni rah buk press kan tih ang chi khawl te current awm loh pawh mihring ina tih theih khang te kha an lo nei bawk a, tin nia hmanrua eng eng emaw kha chu cutting machine tih te eng eng emaw kha chu an lo nei thluah a, khami kha manager te awmin ih foreman te awm vek khan te khan ih mumal takin press kha ih synod khan an lo nei tawh a ni. Chu tak chu nia eng atan nge sawti lai hmuna press kan nei a kha eng atan nge kan hman ber tih laia kha nia kan hriat chak mai mai chu. Nia kha kha ih hriat mai mipui chuan hriat mai loh theih ve deuh mai a nia. I khami kha hei kan Bible tract kan tih te khatiang te kha chhut nan te tin ah sorkar lamah te pawh anianga private ang chi hemi eng nge ni association ang chi te leh chi hrang hrang khan an rawn chhut tir thin a. Engemaw lai phei kha chuan Manipur-a matric Question te pawh kha chhut a awm ve a ni. Khatiang ang khan. Sorkar in a rawn hmang. Aw, confidential deuh hlek thil a nih avang khan khatiang chi te pawh khan an rawn tih chang kha a awm ve niin kan lo ka hria a. Kei pawn ka khami tak chu ka tawng chiah lo a, tawn chu. Amaherawhchu ka hma mi te chuan an lo tawng ni awm tak ni. Tin, Naga Baptist lampang hian An rawn hmang nasa bawk a, Kuki lampang te, Kristian khilai awm ho te pawh khan an rawn hmang nasa bawk a, khang kha an chhu a, tichuan Goodwill Press khami press khan i budget tih puitlin tur phak tur chin kha kha nei ve a, chu chu kum tinin kha budget kha tlak tumin theih tawpin hma a la ve a. Sum a thawk chhuak ve tur a ni. Sum a thawk chhuak a, amah leh amah in tum ve theih tur chen a niang chu. Chung lai chuan kan manager chu tuna Pu Lalthlengliana tlang nuam a awm ta saw a nia. Tiang khan kan kal chho ve a ni. Kum hnih sangkhat zakua 85 leh 86 riat sarih kum tir lampang thleng a nih chu ka thawk ve. Nia, Field dangah khanin i khatiang ang printing press kha kan nei chuang lo vang a tiraw? Aw, nei chuang lo. Manipur-ah khanin tangkai takin i kan mission field danga kan hman tur te pawh telin emi i gospel truck in han chhut vel te pawh chu? A, khilai kan chhut taka kha chu i Meitei tawng kha a ni ber a, i khilai rama tan a ni deuh ber awm e. Aw, a field chhung atan. Aw, field chhung bik atan. A ni chu, chu chu. A tangkai viau in kan ring a, amaherawh chu a hnathawh kha leh a thawh chhuah tur laia kha a hau tak ve bawk chuan a rinawm a, tunah khi chuan an kalpui tawh lo va tiraw? Aw, kalpui tawh lo tun chuan. Khati lai a kha hriat chian kan chak a, ka hriat vawi khatna a nia ve tho van a, chuvanga han inzawt kan nia. Tichuanin ka hriat chak leh chu missionary tena an tawn deuh vek thil a ni ang a, Manipur-ah in han awm chho ta a, hnam dang an lo ni ta, Meitei karah a ni ta ang a tiraw? Tichuanin missionary te hianin hnam chin dan, khawsak dan phung in an lohna avangin khatiang ang culture shock kan han tih ang chi kha an nei nasa thin a ni. Enge khatiangah khan harsatna te i tawk ve em? Han bara khaihtu che an hnam nun dana Keimahni nena inang si lo, i nun bar a khaihtu, i han thlen hlim chho velah te khan a awm ve an tih te kan hre chak a. Nia, missionary nunah hian nia khatiang kha a tam khawp mai a. Amaherawh chu Pathian zarah kei ka van nei ka ti dawn nge, ka van nei zawng te pawn sawi ta ila dik tho in kan ring a. I khatiang ang zawng chi a kha chuti lutukin ka nei tam lo a. Amaherawh chu Anmahni zia leh tih vel chi hrang hrang zir tur kha lo tam khawp mai a, tawng chauh hi lo ni lo a, an kalphung an tih dan, anmahni hnam zia atana mawi leh mawi lo ang chi te khatiang kha tam tak a lo awm a, khang kha kan thei ang tawk tawk chuan kan han zir chho ve a, Manipur-ah te chuan hei tawng zel kha Bengali hawrawp an lo hman avangin a ziak leh chhiar thei tur ringawt pawh khan zir ve fe khan lo ngai a. Aw ni maw? Bengali nen an hawrawp a inang a? Aw, Bengali hawrawp hian hmang a a inang a. Bengali hawrawp pawh hi tun thlengin an chhiar ve boh boh thei tho a, amaherawh chu a awmzia phei chu kan hre chuang lem lo a, khatiang vel kha a ni a. Nia, culture shock hi missionary te ah hian a awm tam lo thei lo a, ka nei tam lo kan tih pawh hian eng emaw chen hi chu a awm a ni, awm chu kan lo chin than loh te, kan lo hriat than loh te tam tak kha a lo awm a, khatiang velah khan a chang chuan tlema han buai ve lek lek chang te chu a awm ve thin awm chu. Ni e tiraw, culture hrang hlakah kan va lut kha a ni ta, chumi nih avang chuanin Engemaw han lian hluai lem lo mahse ei ina te pawh tiraw i rawm ban te nei kha a tia ngari han ting chi te a tui ang reng sia khang te kha i va ti thei nghal vek mai nge ni a. Tun hma chuan hetiang lampang chi hi ka ei ngai lo a, i i rawn ba ang han siam pawh ngathu rim engemaw lo awm deuh hlek a kha a tirah chuan ei har ka ti mahse Hun a lo kal zel a, kan ti kan tia, a kan chawhmeh duh pawl tak chu lo ni ta mai a nih hi nih chu. A tui riau va nia. Tichuanin press ah chuanin kum thum chhung. Aw, kum hnih leh tlem ang a nih chu. Aw, tichuan chumi hnuah chuan engtin nge in awm tak zel? Chu press a kan awm kha i a press ah khan ka tui lo ni lovin kan hotu kan field secretary kha chumi hun lai chuan Ren S Lalkhuma hi a nia. Ani khanin A kan awm dan te leh khatiang vel an hmuh khan Evangelist lampang kha chak deuh zawk tur leh a tiang khan min lo beiseiin min lo ngai deuh a nih ka ring. Nikhat chu min rawn a enge hei Zoa enge i ngaihdan chutiang khatiang chuan committee ah khan an sawi a, Evangelist i nu a chak zawk ang a te kan ti deuh a, i hreh em a ti a, e hreh lo e, missionary ka kal tirh hian ka rilru a awm dan chuan Tihian kan han thawk anga, a huho te hian Pathian thu te kan hrilh anga, kan vak chhuak anga, Bible truck te kan sem anga, tikhan khatiang turah khan a huho in tikhan kan ti anga, tawng thiam lo pawh kan zir pah zel anga, khatiang ang zawng tur khan ka ngai a. Mahse hna hrang hrang te kha lo awm a, mahni hna chanpual te te kha lo awm a, khami kha i kan hna chanpual kha chu thawh loh theih lo ni ta si lo a, khatiang ang kha nia i tunah a evangelist heta direct taka vaw Pathian thu vaw sawi theihna ang chi khatiang tur te chu ka rilru chuan ka duh ber chu nia lawm nih chu ka ti a, khami ka tawngkam atang khan i duh zawk ta deuhah min ngai aniang chu i evangelist ah khan min let ta a ni. Chuan Evangelist a min an let kha Imphal compound ah khi tuna a compound pui ber kan tih thin ah kha i press awmna kha ni vangin a hma chuan tah chuan kan awm a. Marawh chu Evangelist an nih tak avang khan i khalai a awm reng kha a remchang ber ta lo a, Kuakaithel ah i Min sawn phei ta chung lai chuan tuna Thingtlang emi? Kuakaithel chu airport bul lawk khi nia. Khawpui chhung tho a ni maw? Khawpui chhung area ang tho a ni. I chung lai tak chuan tlem chuan a va hran deuh a mahse khaw town area ang deuh a ngaih chu ni tho a. I kan Mizo nu Churchanpur lampang Pi Dari te ni ta in ka hria. Chumi ram chu mission in a lei a, chumi ah chuan compound te han run chhoh tur a tih kha a ni a. Quarter te chu an han sa ve tan a, biakinn pawh chhe te chu ding ve tawh a. Chuan a bulah khan Pi Dari te inhlui Mission ina a lei chhunga mi awm tho chumiah chuan ka luah phei ve ta a ni. Aw, chutih hun lai chuan tlangval la nia nga tiraw? Aw, tlangval ni e. Aw, khati lai kha nakinah nupui fanau lam kha kan la sawi leh tura ngai ta ila. Tichuanin kan inzawhna hi a kah pah deuh nuai mai thei a, rilru a awm awm kha han ripui deuh phawng phawng ta ila. I Mizo tena kan hriat la, kan Mizo missionary martar lar tak mai nula Ar Lalbiak chhungi martarna field a kha ni ta in han awmna kha. Kha kha a ni awm hun lai leh in awm hun lai vela kha a in nang em, khatah khan hriat te i nei em tih kha ka hre chak a ni. Umm, nia, kan awm hun lai kha in ang a. Chhungi te kha ani kha Maingim fal a awm a nia i chuan Uchua ah ning ka hre ta a chaw ei an sawm a i hei Manipur ho chuan Ningawl cha ko ban tia an ni anga an en te kha tiang ang chaw ei puina hun ni kha an nei thin a chutiang ah chuan an sawm a i kan an kan mi leh sa te thoin chumi a kal tura chu a che sual ta kha a ni a, khatiang anga harsatna tawk kha a ni ta a. A hma lawk ni khan Imphal lamah thil tihpui kan nei a, thil tihpui kan neih kha enge ka hre ta chiah lo a, ih Missionary inhmuhkhawm deuh kha a awm a, chumi chu a haw tur te pawh sawtah Keishampat-ah bus station thlengin kan kal ho va, kan nupa chu chuan nupui ka nei tawh a, kan nupa in kan thlah liam a, keini Hei Gruzam a kan awm lai nia, hei Gruzam lamah kan kal ta a, chutiang chuan kan then a. Chun chu kan inhmuh tawh ber a ni ta a. A dam lai hmel hmu hnuhnungtu in ni der a ni maw? Aw, ni deuh ber ang. A Mizo zingah phei chuan. Aw, Mizo zingah chuan a ni maithei khami kan in thlah liam hnua a karah i sawlai a hnai vai ami ho chu an inhmu ang a, a hmun hla dang deuh ami te kha chu An inhmu hman tawh lo mai thei. A hnu lawka thih thu kha kan hre ta mai sia. A nih chu. Nia sawi zui zel a chak awm a, amaherawh chu nula a ral biak chhungi martar dana hi chu Mizo Kristian te hi chuan kan tan thil thar a ni lova kan hre lar viau tawh a. Marawh chu rilru hian a thar reng thin a, hetia an thawhna fila in han thawh dun takah chuan an hriat hrim hrim a kha kan chak a ni. Tichuanin engtin nge Evangelist ah chuan in awm ta a, engtin nge rawng in bawl chhoh dan, rawngbawl te a harsa em tih lai te kha hriat a chak awm. Nia, I Manipur ram hi rawngbawl dan hi kan rual u te zawk khanin thil a thei ang chen chen hi chu min an hrilh a tin kan zawh a, min hrilh a awm bawk a. I rawngbawl kha a harsa ve ang reng khawp mai a. I kuakai thel atang chuan tian hei kan Thiannu ka rawngbawlpui Pi Buati a awm a, kan unaunu ni bawk. Khami nen khan chulai a ram mi hmeichhe pakhat a awm bawk a, tin mipa Pu Jaima kan ti mai a, chumi chu a awm bawk a. Chungte nen chuan kan bawl ho thin a. Khami kha a kan area khami Kuakaithel area kha a zau ang reng kan i keimahni area tur china kan tih kha. Khang khan a theih ang angin kan leng chhuak a, a chang chuan a rawngbawla chhuak e ti lo chuan thinrim teuh a haw chang te pawh hi kan nei a, kan inhnialna avangin anni hi sakhuana lama lo la run thlak ve chi I hetah Hindu sakhua pawh eng emaw chen inti hre ve tawk an ni a, keini an ni ngaihah chuan tribal min hmuh hniam zawk kha kan nia. Chuvang chuanin tawngte chunglai chuan i kan thiam te pawh la tlem a deuh a, khatiang kha la ni vangin a chang chuan I hrehawm ve deuh deuh chang te pawh awm thin. Kan thiam ang tawk a kan tih ah pawh an nin hnehsawh deuh deuh min lo tih phei chuanin mihring ve ta chu i hrehawm tih chang te chu awm ve thin a. Amaherawh chu i Pathian hian kan tawng tlem te te, kan sawi tlem te te hi mal a lo sawm thin a. Chuvang chuan ringthar te chu kan nei ve zel tho mai chu ni ang rengin a. Harsatna lian tham ang chi deuh te Han sawi tur a awm em? Manipur kan awm lai kha chuan keimah bikah chuan harsatna lian tham ang vak chu kan tawk lem lo a. Hei Gruzam lama kan awm lai khanin kan nupa deuh chauha awm fa kan la nei bawk si lo khang velah khan eng emaw a ram mite nena han intihbuai hlat te chu vawi hnih khat chu kan nei. Amaherawh chu chung bak chu han neih em em, a rawngbawlna hrim hrim, Pathian thu kan va sawina hrim hrim atang te chuan chutianga direct taka han harsatna kan tawh phei chu a awm lutuk lo a. Amaherawh chu compound a awm, a hminga compound ang ve deuh kha keimahni quarter te kha ni mai a, khalaia kan awm velah kha chuan anmahni Salai Heigruzam chhunga ring lo mi Tlangval rual khat a sual ve deuh mai. Kha mite atang khan harsatna kan tawk ve deuh a. Marawh kan member ve te leh kan member ni chiah chuang lo, la ni chuang lo, kan thiante ti mai ang. Khilai khan badminton court ka siam a kawtah khan. Chutah chuan tlangval ho zawng zawng deuh thaw hi an rawn pungkhawm thin a tlaiah hian. Khang kha ka hmelhriat leh min hmelhriat tu kha an awm ve nual a, anmahni miah khan An tlangval tam tak khan min tan ve a ni. Chumi ah pawh chuan anni chuan ka u tiin min ko mai a, an Mizo tawng thiam zawng kha a ni mai a, ka u tih kha. Kha kha a tu pawh khan ka u min ti mai a. Chuan kha mite khan tlangval rual khat min rawn ti buaitu te kha chu kan naute ho ka tih ve mai. A te chuan I mi chhan tum khawp khan a nasa tak mai khan enge chhan chutiang khatiang keimahnin kan sawi fel ang kan ti ang an tia e ti lo ve hetiang hi a tha ngai lo. Helai hian rawng kan la bawl dawn a i ti in tih buai ai chuan insiam rem theih chen chen a in insiam rem zel inbiak rem zel a tha ngai ka tia ka dang tlat a chuti phei chun lo se chuan I a hma atanga an lo in hmel huat deuh ve a ni maithei. I chuvang chuan khawih khan chak em em mai a, amaherawh chu keiman ka rem tih loh avangin in khawih ta lo a. A tukah kan field secretary te, Reverend Vanlalchhunga te awm lai nia field secretary an lo kal a, Pu Sata te nen chuan khami chungchang kha khaw chhung Kangbura te leh. Kangbura ti mai ang an bahmawn maw? Bahmawn te leh khaw secretary te inko khawmin tual laiah kan thu tlar a, an ni lam leh keini lam thu tlarin tikhan inremna thuthlung kan siam ta a ni kan hotute nen. Chutiang chuan chung chu hei Ruzama kan awm lai kan harsatna deuh kan han tawh chu ni mai a, chumi ni loah chuan hei a eng nge ni keimahni Mizo te awm ve lohna hmun a nih avangin kan nupui te kan lo nei ve tawh, fanau te kan la nei si lo avangin kan nu te erawh chuan hrehawm tihna tam tak te chu nei ve ang ti khan a chah ka chhuahsan reng a, nitin maiin ka chhuahsan a, inah hian a ni a Pau rau lo chi lo ni bawk nen kawngka in kalh khum tawp a, tlaia ka haw hunah chuan kawngka a lo hawng leh a, chu chu kan awm dan chu ni deuh ber mai, nitin ka chhuahsan tawp mai ni. Missionary te hi nia nupui te, pasal te a thawk ve lo zawk te ina an lo tawrh dan te an dinhmun laia hi kan hriatthiampui hian ngai khawp mai tih laia kha chiangin kan hria. Tichuanin I Manipur-ah chuan kum engzat nge in thawh a tih leh i nupui neih danah te pawh chu han hriat kha chak awm e, chhungkuai din dan te maw? Manipur-ah hian a hming chuan kum ruk vel chiah chiah kan awm a nih chu, kan awm rei lo a Manipur-ah hian. Sangazuka 88 kum khan chu Evangelist 87-ah ka Ka ni tan a, 88 ah missionary training in min ko chhuak ta a, ka awm a, missionary training ka awm chhungin khang lai khan i an la phal a ni teh che kang chu, ka training chhungin nupui ka nei ta a ni. Amaherawh chu kan Hotupa Pu Pianga hun lai khan hi Pu Pianga tawngkam takin tun bak chu missionary ten training chhungin nupui neih kan rem ti tawh lo ang a ti a, a ti tak tak nge tak tak lo chu ka hre lo a, chutianga min hrilh chu ka nia, min phal sak thlap a nupui nei ka nia training chhungin. Hostel ah in riak lut ve tho em? Aw hostel ah an awm char char a. A nih tak chu. Tichuan Hei, sangkhat zakua 88 a i training a, 84 chuan Manipur ah bawk i lut nge hmun dangah? Aw, 84 khan January thla ah kan chho leh ta a ni, Manipur ah chuan i kal lama pakhat kha pahnih kan ni ve ta a, haw lampangah chuan. Chuan 89 ah chuan i hei Gruzam ah chuan kan awm ta a ni. Nichina ka sawi tak hei Gruzam kha maw? Chuan 89 kum kha Heigruzamah kan awm a, sawmkaw kumah khan i kan min boral san ta Pu Chawnghranga khan Mawirang lampang bialah lo chho ve tawh teh i tilaiah Evangelist Mizo kan tlem lutuk a tia committee ah a lo sawi deuh a niang. Chu chu Pu Chhunga khan in chho mai dawn nia Tia i ningtho khawngah sawmkaw kum khan kan awm chho ta. Sawmkaw kum kan awm a, marawh chu kan han awm chho kha sawmkaw kum a lo tawp a, sawmkua pakhatah khan Karbiang Anglong ram beihpui kha Synod Mission Board lamin a tih leh tak si avangin Manipur atang khan mi paruk Sawn in sawn turin min rawn ti ta a, ka char tlang ram atangin paruk vel bawk a niin ka hria. Khatiang khan i 91 ah Karbiang lawng kan pan ta a ni. A nih chu. I nia, Karbiang lawngah kan lut zui ang a, chumi hma lawk chuanin Meitei tawng kha i han thiam hman em tih lai kha kan hre leh duh a. Nia, Meitei tawng kha kan zir nasa ve ang reng, kan thei ang tawk chuan i Pathian thu te sawi loh thei ni lo kan sawi chho nawk nawk a, thiam tak han in tia han in chhuang tur ang chi hi chuan ka ni lo khawp mai a, amaherawh chu evangelist nih chuan kan sawi a ngai, kan tawng a ngai a, i kan thei ang tawk tawk chuan Pathian thu te kan sawi a, sermon te chu kan han ti ve thin a, tin i Evangelist kan nih chuan evangelist hna kha thawh mai tur a ngai chi kan designation a zir zel a kal a thei ang tawk a kal tlat duh mi kha ka lo nuih ve si avangin ka thiam leh thiam loh lampang ai mah khan kha ka rawngbawlna hlen tur kha chuan ka tawng thiamna zawng zawng pawh kha hmang turin ka inbuatsaih tawp mai a tikhan theihtawp chuan ka ti ve a, mahse a thiam tak tak ho chuan thiam min ti vak lo mai thei. Nia, duhkhawp tak tak hi awm hlei thei lova mahni tawng Ni lova hi chuan tunei la tawng thei tho vem? A tawng ve thei tho e. Theihnghilh tawh chuang lutuk lova ni maw? Theihnghilh vak lo. A kar bi lampang zawk hi theihnghilh a awl dawn zawk mah mahin ka hria a Meitei aiin. Meitei hi an tawng hi a har ka tia ka tia han ti ve chiam ila a kha in awmna khaw hmingin sawi te pawh kha lampui thiam an har a ni. Hei ram dang hmun dangah te hi chuan han kan han lampui thiam deuh mai a. Amaherawh chu Manipur lam a Meitei khaw hming te eng eng emaw hi chu kan leili nen hian a inmil lutuk lo deuh a mawni aw kan ti mai mai a ni. Nia, a sawr bawl deuh hlek tlem chuan. Aw tichuanin Karbiang lawngah han chhuk thla ta ila, 11 ah chuan Karbi kha field thar an hawng tihna a ni maw? A ni em kha? Field thar chiah pawh ni lo a, a hma khan i 68 atanga thawh daih tawh a nia, Karbiang lawng khu aw, Pu hei Reverend Rokhuma te atanga thawh daih tawh kha lo nia. Amaherawh chu i keimahni mission bill a thawk a ni lo a, i KJCC ang tia kar khami inzawm khawm maw Kohhran pawl hrang hrang inzawm khawm khami ina Baptist te nena kan thawh hona englo kha a nia. I khami a nih vang khanin enge harsatna eng eng emaw a awm deuh te pawh ni maithei chuan hun a lo kal zelah khan i khulai karpiang lawng i enge ni Joint Christian Committee khami khanin Mizoram Synod kha a mal a englo tur khan a mal ti mai la a mission field tur atan i khan an duh deuh a neng chu an rawn au ta si a. Thawhhona ti tawp tawhin. Thawhhona ni lovin a hran pa a eng mission field englo tur khan chuan 89 ah khan mission field hran hi kan mission hnuai atangin mission field hran a lo piang ta a ni. Aw. Tichuanin i hma thar la a, a sul han su deuh turin ti mai ang. I tikhanin thawktu thar la lutuk lo khan field danga mi kha an rut thla ta cheu tihna a ni thei ang. Aw, thawktu thar eng emaw zat chu an la tho a, hei an la chho zeuh zeuh a tih ang khan Khami 11 ah tak kha chuan a lo thawk sa awm ho eng emaw zat khan awm ve a, marawh chu chung lai chuan an la tam lo a, khami bakah kha chuan a field dang ami kha min khawn khawm deuh a niang ka ring, i field hnih field thum ami kan lut tlat khalai khami kum khan maw. Tichuan Karbianglawng chu in han lut thla tan i Fa te in nei hman tawh em Manipur lamah khan? Aw, fa pakhat kan nei hman ve a, a kum khat pawh la tling lo in a nih chu. In inphur bawr thla ve viau tawh ni maw? Tichuan in khawi hmunah nge bul in tan a? I kan post turan lo siam a kha tuna Koilamati kan han tih tak a hi ni a, Koilamati ah khan tun hma a thlarau bo zawngtu tena hma an lo lakna i Maurap in te te kha a lo awm ve a, hei kan rual u te zawk khanin an lo chhunzawm a, khami kha khami chhunzawm kal zel a kha kan zuk i inbeng bel ve a ni deuh ber mai a, Kawilam an tih ah chuan i Maurap in chhe te keini pawh kha chu quarter hranpa awm vak lo avangin i Quarter hlui ah hnawmhnawk vel eng eng emaw an lo vawm khawmna kha a awm a, chumi chu ih a ruaka chu awm chu ni mai a. Pakhat hetah ih pastor te nen intan buna luah turin min ti a, a lehlam pang chu heng kan sitting room ang tiat vel bawr hi a ni a, chu chu keini luah atan an lo ti a, a lehlam pang kha pastor te luah tur nia. Pastor in a lo thut tawh ni maw chutih hun lai chuan? Aw pastor nen kan kal kan kal rual. Bial thar. Aw bial thar tur an ni ta. Chu chu bial Karbianglawng chuan bial hmasa ber a ni maw? A nih chu. Amah chuan Diphu atangin Field Secretary ten an awp vek a, i RC Zokhuma tia chu chu Koilamati lam bial turin an rawn dah thar a, chu chu keini aiin kar khatin an rawn thleng tlai a, keini kar khat velin kan kal hmasa a. Chuan Pu Zokhuma Pastor te luah tura an lo tih pawh kha a pawn lam atang hian chhung lampang kha kan inhmu thei deuh vek a, dap tah mai a nih vangin dap ah pawh mal kalh phel sep in an kalh ta kha tih ang kha a nih vang khan a la ropui lo khawp mai a. Keini kha Kan han ngaihtuah a, khatiang anga han awm kha Pastor te pawh kha kan khawngaih ve ang reng sia, keini kha hmingin fa pakhat kan lo nei ve ta, chhungkua ang ve kan lo ni tawh bawk si. Tin, kan tan khan kan quarter luah tur kha, kan luah tur kha a zim lutuk bawk sia. Kha kha Pastor te pawh khan a ni em em in hre lo tin kan hma lo kal te hei an hming ka sawi zel mai a, a pawi lo tura kan ngai a, Pu Zama te ho khan rem in lo ruat sak a, Pu Kel Lalrozama te lo awm tawn nia, an nin rem min ruat sak a, a khulaia inruak a hlui hnawmhnawk kan dah khawmna hmanrua eng eng emaw kan dah khawmna khuh in duh chuan kan thian fai anga khutah khuan in awm duh zawk chuan Muanpui quarter hlui a nia an tia. Kan en vel khan a a mal din ve zawk a lo nih avang khan hei hi i thian fai mai ang u kan tia. Bawng ek nen eng eng emaw hmanrua dap chhi dap hlui leh eng eng emaw kha a lo awm teuh bawk si a. Khang kha kan han thian fai bawng ten riah nan a lo hmang deuh bawk ni awm tak a nia. Kan thian fai ta A ceiling te a silpauline hi kan zar a tikhan a bangah te pawh silpauline kha kan a chhung lamah kan englo tikhan thenfai kha chuan a luah ve theih chu ni mai a. A inah kha Karbi style a sak a ni em? Chu chu. Karbi style tih. Keimahni sak tho. Aw keimahni sak tho ni awm tak a ni. Chu A hma missionary te ho kaihhruaina lo sak khan nia. Hetia thlam aia lian awrh hi ni mai a, thlam ang tiat vel awrh hi ni mai. Mahse in mal din na nana kha chu Maurap in mah ni se a zia awm zawk a, kha kha tikhan kan luah ve ta a. Kan awm chho ve ta nawk nawk a ni tih chuan. Nichina Karbi style kan rawn tihna chhan kha I hriatchian kan chak deuh a, Karbi hovina in an sak dan leh Mizovina in kan sak dana kha a inang lo vem, a danglam bik viau vem. Nichina culture shock kan han sawi ang deuh tho va kha, i Karbi lam rama in zuk luh khan eng eng emaw te khatiang lai kualah khanin han sawi duh te nei. I insawi takah chuan helai chungchang vel hi ka thei ang tawkin ka zir ve a, i khunglai kan awm lai khan. I Karbi pitar leh putar te pawh hi a ka thiam ang tawkin ka kawm ve nasa a ni. Note bu te nen ka inchhawp a, an sawi dan ai chuan Mizo nen hian kan danglam mang lo. In sak chungchangah pawh hianin kan danglam tam lo hle mai a, in a kang a sa kher chi a ni ta ve tho a maw? Maurap in a kangin an sa a, chuan A leih ka pui kan ti dawn nge luh ka pui kan ti zawng kha lai kha an nei ngei ngei ta thin a. Chuan hemi in a engtinge Mizo hian kan sawi aw ka hre chiah lo, a bak sam kan ti ang deuh hetia a kalh zawnga a sur zawnga kan siam a hi vamur te tiang vel pawn tawp nan an hmang thin khatiang kha an siam ngei ngei ta a ni. Khatiang chi kha khang then te pawh kha tun hma Mizo nen khan Di an hmang ve aw di ve vek tho kha a nia. A inang em em mai a, tin hetah mei an han chhem a, i nu leh pa tar ho te an han inkawm a, an han englohna vel te khatiang te pawh kha hetah i enge i choka ang deuh, choka ang deuh kha an siam a, chutah chuan a laiah thuk an siam a ni. Chu chu an a hualin a meilum a ai theih ta. Enge lungthu atan enge an hman? A tun hnuah khu chuan lungthu atan hian tun hma chuan lung lung an hmang ve tho maw? Lungtum tho kha an hmang ve thin. Tun hnuah hi chuan enge ni i thir a siam, rod vel a siam khatia ke pathum nei a khatia duh hun a ken sawn mai theih kha. Khatiang kha a lo remchang bawk a, kha kha an hmang tam khawp mai. Khatiang ang vel kha ni vang khan i anmahni history pawh hi hei kan missionary thenkhat te chuan an an chhui ve tho a, anni pawn an chhiar tho in ka ring a. Khang vel tam tak an han sawina leh anmahni an insawi dan te, keimahni lamin a kan zuk hmuh dan te khatiang vel han belhkhawm khan i Mizote nen hian. kan inkar hi a hla vak lo a ni ang tih kha a rin thei a ni aw. Tin kan tawng in ang pawh hi tlem tlem a lo awm a bawk a. Hmelah pawh kan in ang bawk a. Hmelah pawh danglam vak lo. Aw a nih chu nia khat nge khatiang lai te kha a ngaihnawm thin a, kan rawngbawlna ram mite he khawsak phung han hriat hi thil ngaihnawm tak mai an ni a, amaherawh chu luh rei lutuk kha hlauhawm ve leh thin chiah, kan sawi lut zeuh zeuh tho turah ngai ta ila, Koilama tihah chuan in han lut ta a, chutih lai chuan tunah khu chuan high school te kan nei a, lianpuiin kan awm a, I in han luh lai khan school te a lo awm tawh em? Nge bul in han ṭawn chho nge? Khuti lai in bial kha la zau dawn mai sia, i bial hmasa a nih avang khan in rawngbâwl dan chanchin a kha harsatna in tawh te lawmna in tawh te a ṭul i tih chin chin a kha min hrilh teh le. Nia, khan an lut kha chu Pastor bial thar ang kha ni mai a, i kan bial tur chin ang deuh a kan han ngaih a kha chu Diphu lampang khanin Sarihazan khu thleng khu a bial anga Sarihazan piah lampang sawtah Bawrpung lampang thlengin Chawkihawla Bawrpung thlengin kha kha a ni mai a. Bial hnih a inthen tawp mai ni maw? Aw, bial hnih ah khan a inthen tawp mai ni. Khawthlang lampang pawh kha khung zeng kha tih vel te kha Diphu in a huam vek ta kha ti kha a la ni rih a. Chu chu Pu RC nen khan, Pu RC Zokhuma nen khan theng tawkin kan han ti chho ve a, a evangelist awm chhuna kha ka ni mai a, chuan Rollingson Terona kha a awm bawk a, a ram mi ah chuan a mi dang dang pawh an awm a ram mi chu maw, marawh chu Mizo kha chu keimah ka ni mai a, a dang chu sikul chu lo awm sa a, a hmingin a dang kha sikul a thawk an ni ta a, Pu Pu Zama te, Vungzapari te, tin Pi Nuhliri te an awm a. Amaherawh chu sikul kha di in a nia, di in a bang pawh tha lo tak mai a dap a tih kha a ni mai a. Chuan kawngkhar, a sikul khan kawngka mumal a nei lo a, kawngka pui mumal a nei lo a, a kawngka pui a chu a reh kuak, kawngka pui hi chu a awm a, a kawngkhar a awm lo a, sekawt rawlh ang a tia tih hi nia, sekawt rawlh kha a ni mai a. A marawh chu bawng hi an luh theih avangin Bawng hian zan riah nan an hmang thin a, a zan an lo riak an lo et theuh a tikhan sikul naupangte leh zirtirtute khan an sikul kal dawnin an zuk thian chawp leh a tikhan khati tuk tin deuh thaw kha a ni deuh mai a, chung lai chuan a hnu deuh hlek sawmriat leh sawmkua leh pathum 92 bawr vel atangin sikul kha sak chhoh tan niin ka hria a, ka hriat sual loh chuan. Mahse chu pawh chu an luah kha chu hnu deuh daih a ni ta, quarter te pawh 92 atangin i hma han lak chhoh tan deuh chauh a nia, a bak kha chu Maurap in vek kha a nia. I khatiang khan rawng an bawl chho a, nia nichina insawi ang khan bial a zau a, a loh theih lo a, tin kan chhuk thlak tan tirh khan Tawng zir a ngai si a, tawng zir kha kan theih tawk chuan zir mah ila, a evangelist a ber kha i kan nih avangin khami lama min kai hruaitu tura kha a ram mite kha tawng Mizo tawng an thiam loh chuan a buaithlak tho bawk sia. Tlem tlem te chuan lo thiam ve a Mizo tawng te pawh kha kan theih ang ang chuan kan inkai hruai a, kan pastor nen pawn kan inzui a tihan bial te kan han fang a, I khatiang ang kha theih tawpin an rawn bei chho ve a, keimah bik takah hi chuan tawng hi thiam chak lutuk ka ni lem lo a, kum khat leh thla li ka awmna chiah velah hian kan karbi tawngin Pathian thu ka sawi ve tan a. I thiam chak a nih chu, kum khat leh thla li a. Minute 15 vel ka sawi a, Thlan fim hi a tla bat bat mai. Darkar a minute kha a tam har khawp mai. A ni chu a ropui. A ropui hle mai. I tawng thiam chak in ni ka ti keimah thlirna atang chuan maw? Aw nia. A kan thiante tam tak hi chu kum khatah pawh sermon thei mai te pawh an awm nia. Amaherawhchu nia thiam dan te pawh inang lo thiam theih dan te pawh. Aw. Amaherawh chu mahnia sermon kha a thatna em em a awm ve a, vawi khat khatia a nge ni zam tak chunga kan han tih ve tang tangah khan thei leh thei lo, thiam leh thiam lo a kan han tih ve tang tang khan mahnia confidence min pe ta a ni. Chu chuan Kan upa te leh kan mi leh sa te ho khan evangelist in tawng a thiam tawn te hian duh duh hunah sermon turin min ko tawh mai sia, sermon te hi inbuatsaih sa neih reng a ngai ta. Tikhan kan ti kan ti chho ve a, keimahni ah pawh inthiam intihna kha lo awm ve tan a. Tin in inbuatsaihna khan a pui dawn lutuk che u maw? Min pui nasa. Kei chu chu tawng thiam thei a sawi zinga mi ang chi hi ka ni vak lo a, marawh chu ka hneh lak ve a ni ti mai ang, ka bei nasa ve a, a note bu pawh hi ka ngah reng a ni, Karbi tawng uat ziahna ringawt pawh hi kan ka khawl ve fe hman a ni. Kan senior te in lo thawk rim hle mai tih i vawiinah kan han hre leh a, tilai kha ngaihnawm ka ti thin, kan senior te hianin Tawng hi in lo ngai pawimawh hle maiin rawngbawlna ram mite tawng theih tawp chhuin in zir a, rawngbawlna atan pawh in hmang tangkai reng a. Tunlai han ti ve leh ta ila, tunlai missionary ten nangmahni atangin zir tur tah hian tam tak kan nei niin kan hria, kan in kan zep lawk duh nih chu. Tichuanin nia Khami Koilamati Pastor bial chhungah khan Bawrpung te, Chawkihawla ho te kha a awm a ni. Hei, nikum lamah khanin Pu Arsangthangpuia kan kawm tawh a, Karbi khuti lai Bawrpung vel lo zuk bei ve chiamtu a kha a ni a. Keimahni channel ah tak hian kan tichhuak lova, Sinfo lamah kan tichhuak thung a, a ni kha. Hei, Lo en duh te tan pawh Sinfo lamah khanin a la en thei reng a ni. Tichuanin ani a a a sawi kha a tak a ni em tak a ni lo vem tih lam kha ka sawi tum a ni lo va, ama amah kan kawmna a rawn sawi rilru luah em em mai tu a chu i khami a bawr pung tih lai sawmi a khami bial bawr vel kha niin kan hria a, an la hniam khawp mai an khawsak phunga kha. Karbi ho hi an nun hi an an khawsak ka hi a inthlau hle ni te pawh hian an sawi a ni. Hei Mizote hi chu thingtlang ber leh khawpui pawi kan rual deuh put ang hian a lang a, amaherawh chu Karbi-ah chuan a hniam a te khu la hniam viau angin an sawi hi ka hre thin bawk a. Khatiang lai chanchin kha ka hre chiang lehzual chak a ni kha, a hniam lai eng ang taka khawsak hniam nge nih tih lai vel bawr te pawh kha. A nia, i mihring hi hnam tin mai hi kan lo in ang lo a, kan khawsakna hmun a zirin. I nia, Mizo te pawh tun hma te chuan kan ni tho ang a nih phei chu. Amaherawh chu i nia, Pu Sangthangpuia ten an sawi ang deuhin Chung bawrpunga a zuk awm lai te khan keini kawi lama tih kan awm ta a. Keini a inkar biang lo hian an lut hma hret a, Manipur a kan awm laiin an lut thla maw kum khat in nge ni awn luh hma ka hre chiah ta lo a. Chuan bawrpung lamah khan an awm a, keini hi kawi lama tia awm kan nih avangin an rawn chhuah ni khuah hian kan in hi I nghak a, Lalro nghak si Lalro nghak a nen khan an awm a bawrpungah an lo rawn luh chhuahna leh an iptepui ban ve na ti mai ang kha kan nih ve vang hian ti hian a kan thei ang tawk tawk te chuan kan han ti hian kan lo mikhual ve a ti mai ang. Engmah inthlahrung suin tiin in leh lo ang maiin mahni quarter ang maiin rawn ngai ro hi kan han ti ve bawk a, amaherawh chu a quarter pawh chu chutia ropui tak phei chu ni chuang lo a, tiang khan an va awm a nia. Anni hi Karbi Anglong hi Karbi ho hi Hnam inkhai rual lo ang reng ve deuh mai an ni a, tun hnuah te khu chuan a dang tawh ang a. Marawh chu khang hun lai sawmkua pakhat, kua hnih tih chhawr chho vel te kha chuan an la inkhai rual lo viau mai a. Puia te chawki aw Bawrpunga an va awm lai te pawn i khawsak awlsam tak mai an ni a, khatiang kha an la ni vangin Puia tena an sawi pawh kha nia tam tak an ni phei chu a sawi thiam phei chuan a a va awm ril deuh a, a hre teuhin ka ring a, i mihring hian tawn tam tak hi a lo neih loh theih lo a, a dam loh tum te pawn. Bang awng atang te pawn bih dek dek chauh ngam te pawh khatiang te pawh kha an tawng a, Koilamati te hian rawn phei la han tia, Koilamati kha la ropui lo lutuk a ni, mahse an ni awmna atang chuan ropui tak a la ni ve leh chhawng a ti mai ang, aw current awm chuang lo mahse khawnvar kan chhia tichuan kan lungawi ve tawk em em tho a, tin a compound chhungah te pawh a changin keite tih vel te eng eng emaw te pawh a rawn kal thin a, mahse Bawrpung nena khai khin chuan an tan chuan chiseh lakna kha ni ve daih thung tho a ni. Aw, khatiang ve tho kha nih avang khanin i keini chu tlemin kan la inti khawpui ve deuh ti mai ang. Khatiang kha nia, nia kan va kal thin a, kan rawngbawlna te pawh kan bial a nih tlat avangin Pu RC hovin kan kal a, tiang hian rawngbawlna te kha kan va nei a, kan theng tawk tawkin 91 Ka hre sual mai thei a, ka ka chiang chiah tel a, 91 niin ka hria a, kan awm thlak tirh lampang chu la ni ngei. Chumi pawh chuanin khawmpui te Bawrpungah chuan kan va nei a ni. I Rev. Lalzuithanga awm laiin i Field Secretary nih laiin. Khawmpui an thleng ve thei a ni maw? Khawmpui an thleng ve tlat a ni. Khawmpui kal pawh hau tak tak mai a nia, chutiang vel chu i an dinhmun a nia. Amaherawh chu tunah te chuan chu lirthei te pawh lo thleng thei tawh a, a lo ropui tawh khawp mai, video ah te pawh ka hmu a, a lawmawm tak zet a ni. Khati hun lai khan Karbi khatiang lai vela cheng te khan Eizawnna tan eng nge an hman? Lo neih hi ni deuh ber mai a. Hemi kan thingtlang lo neih ang tho hian. Aw, thingtlang lo neih leh a then te chuan lei let ve ang reng deuh te pawh khan nei a maw? Khatiang khan a inpawlh sawp deuh a nih chu. A ram nei tha deuh kha chuanin lei let te pawh tlem ang zawng te chuan nei ve. Mahse a tlangpuiin tlangram lo neih ang chi tho hi a ni ta a. Umm, a nih chu. An A rethei pawn rethei viauin an rinawm a. Khang ho karah khan rawng in han bawl ta kha nia, in rawng bawl dan chanchin ah khanin eng emaw hei rawngbawlna chuan Pathian thil mak tih te a thenah kan hmu a, a thenah harsatna te kan hmu a, a thenah lawmna te kan hmu thin bawk a. Khatiang angah khan eng emaw min han share duh teh i nei em? I. I ka sawiah chuan a a kawi lama ti chauh ni lovin Karbi ram pumpuia in awm chhung angah khan. Nia, i mihring han nia tia rawng han bawl ve takah chuan mihring hian tu pawh hian tawn hi kan nei theuhin ka ring a, amaherawh chu sawi thiam dan te erawh chu inang miah lo vang a, i keini pawh Mi nge ni, mi sawi zara sawi sawi thiam ve chauh te pawh kan nihna chen a awm ang a, khatiang kha nia. Mahni tawn ngei pawh hi kan lo hre leh tawh thin lo a, tam tak phei chu. Vawi khat Koilamanti kan awm chhunga mak ka tih deuh mai ang pakhat chu i Khuta zanah Kalyani sawmi lui ral a sawn maw? Khuta zanah rawng kan bawl a, chumi chu rawng kan bawl a chawlhni in kan kal a, chumi chawlhni a kan kal chu haw leh ngei ngei ngai a nia, thawmhnaw pawh kan keng lo a. Kan haw tur kha rua sur avangin kan haw tur kan va let leh tlai lama kan han haw tur kha Kalyani kan han thleng kha kal lam te chuan lawngleng khan kan kal kai mai a, anmahni sawmi an in nge ni an kar kar kai tu te an awm ta chumiah chuan kan chuang kan kai mai a, mahse kan haw lampang kha chu han dai kai chi rual a ni ta si lo a, lo lian nasa mai si a, Tih dan kan ngaihtuah, thlang lampang, lui mawng lampangah kan kal thla, a kal kai theih dan a awm lawmi kan tia kan ti thla zel a, mahse han dai kai mai tur awm si lo, khua tlai zel bawk si. Chuan a thlang deuh hlekah khan Nepali an awm a, Nepali te chuan khutah lawng a nei a, ani chu tui a thiam a, a hruai kai thei ang cheu an tia. A chung lai te chuan i hei keimah chauh kha Mizo ka nih avang khanin i keimah kha min en rawn deuh ti tih lo theih lo a ka i ka thiante Evangelist ho khan maw a hminga a hruaitu pa ber ve ni ve kha chuan ka rel angai ka thiam emaw ka hria emaw hre lo maw lampang pawh khan tawh lo ka ka ngaihtuah kha ngai ni mai a e engpawh ni se i zu biang u ka tia. Tikhan kan be thla ta. Kan be ta. Ani khan tui hi a lian riau mai a, engtin nge kan ti ang aw tih khua thim tep chu ni tawh mai sia. Kan mang ang ang reng khawp mai a. Mahse kan ti chhin anga a tih theih tur leh tur loh kan en dawn nia tia an hleuh chin a, chhak fe tanga hleuh kha ta thlang deuh khan a kai chu kai thei a ni. Tih dan kan ngaihtuah dawn nia tia chuan lawng kha rawn la chhuak ta, lawng chuan kan kal ta, kan tan chhak viau a nia, kan chhuahna chu thlang fe a ni. Mahse Pathian hruaina kan dawng a niang chu berin a, a bak dang chu sawi ngaih sawi tur awm chuang hek lo le. Khan engtin tin emaw chuan kan kai ve ta hram a, Kan kal chho zel a hemi a lui kam hrulah hian ih kan ipte te kha chu lu ah hian te kan chhip chhuan a kut lehlamin dawm tur kan zawng a tikhan kan hetiang chen kawng thleng ai sang sang te kha dai a ngai bawk sia tikhan A lawng atanga in chhuk tawh hnuah pawh chuan atanga kan chhuk tawh hnuah a rawn thim deuh ruai tawh mai sia mahse mak deuh mai chu rilru tawngtaina nen kan kal a. Heta chhak fe a kha kawng han pawhna tur kha chu ni tawh a. Khatiang anga khaw thim tan tawh si kha a thim pangai ang hian thim miah lo, kawngpui kan chhuah hma chuan a thim miah lo. Mak deuh mai chu. Vawiin ni thleng hian ka ngaihtuah thin a, a kan tawn lai khan mak kan ti vak chuang lo, a makna pawh kan hre vak chuang lo. Khua pawh la thim lei nem te kan ti mai mai a, mahse sana kan han en a, kei chu sana bun reng hi ka nih vangin sana kan en khan minute 30 chuang mah kha kan kal si a, khaw thim chhe awm miah lo a kan han kawng kan han chhuak thei kha e hei zawng Pathian thil tih theihna lo lang a ni ngei ngei ang, hei bak a Pathian thil tih theihna a awm lo tih kha ka rilru awm ta a ni. Ka thiante pawn chu a ram mi vek khan nia, ka thiante pawn chutiang anga mak tihna pawh an nei chuang lo, kei pawn mak ka ti vak chuang lo a tirah chuan. Mahse kan ngaihtuah kan ngaihtuah khan a mak hle mai a, chu kan han ti ve a ni. Chuan khua thima kan kawng kan han chhuah chhuah chuan chawki hall a thleng tur pawh khan hau tak fu tawh a ni. A thui tawh vak lo nia thui chu. Mahse Chawki hall a kan thlen te chuan thim hle tawh a, thim vek tawh a, i zan fe an tawh mahse kawt chawki hall a kan mi leh sa te an awm avangin kan mi leh sa te kaihhruaina in te khan Koilamati chu a tukah kan thleng ve leh thei ta tiang chu kan ni ta. Riah lo thei ni lo a, a dik tak chuan chawlhni nia kan hreh ve em em tho ni, chu kawng lakah kan riak ta ang deuh nih chu Verina khatiang kha ni ta. Tin, Pathianin ni a dintir a nih chu tiraw? Zosua, Zosua te pawh kan hre chhuak rum rum mai tiraw? Ni a ding reng rawh tih te pawh kha rilru a rawn lang uai uai maw tih mai tur kha nia maw khatiang khan. Tin, in lui lui tui lian a lawng in chuan dan laia kha a hlauhawm awm ang e aw ka tia i thangthar hian kan hre lutuk lo mai thei a. Khit atang khan in rawn tan thla ta. Zawi zawiin vau kam leh lam an kai theihna tur khan he tui lianah khan zawi te te in vau kam leh lam khan pan hret hret a, khutah vau kam leh lam kha an zuk kai ta tihna an ni. Thlang tak a ni kan chhuahna chu. Chuvang chuan lui lui kam kha kan hrut chhoh kha a ngai lo thei ta lo a, tikhan kan hrut chho ta kha a nia. Mitthla in ka lo chhui a, thlaphan awm duh dawn mange aw an ti a, tichuan Nia, tin 94 ah i Hamren lamah kan chhuk ta a thung a, 94 ah Hamren lamah kan chhuk a, Hamren kha an hrehawm ti mai la, a ram chu a hmun chu nuam lutuk, sub division a nia, a nuam lutuk a ni. Mahse rawngbawlna kha a hahthlak tlat mai ni. Khulai khuan Baptist an lo awm a, Baptist in kan area tih kha an hauh dan a ni si a. Khalai vel inkarah khan kan zuk awm a. Baptist a kha Mizoram Baptist hi nge? Ni lo. Khulai American Baptist hrin ho khan nia ta maw? Khami khan nia tichuan khatiang vel karah khan compound pawh kha kan nei mai thei lo a. Marawh chu thei ang tawk tawkin tikhan kan bawl chho a, i khumi Kathara ram khami kha mission in kum 19 tan a hawh a, chumi ah chuan mission compound ang deuh kha kan din kha a ni ta maw? E, bul in lo zuk tan a ni maw? Aw, a bul tan ti ila kan hma miten an englo tawh a, tho in a, a hma in hetah. I enge ni a kan sawi mai dawn a kan theihnghilh ta thin a i hmun dangah an awm a i chumi atang chuan an chhuk thla a tunhma Evangelist Lalhmingthanga te ho i lo awm tawh na tho an nia i hamren te chu maw. Compound a la mumal lo va. Aw compound a la awm lo chung lai chuan an ni khan an awm laiin khu Pu Ruala te ho an lo awm a chung chuan Compound an awm hnu khan an nin an luah thla hmasa ta. Keini chu chu sawmkual 94 ah kan awm thla ve chauh nih chu Koilamati atangin kan insawn thla ta. Chuan khawlai khuan hma kan han la chho ve a, i kan thawktute ngei pawn a dik tak chuanin ring thar pawhin nei thei si lo chuti khati min tia kan thawhpuite ngei pawn a hrehawm a ni, hrehawm pawh. I Evangelist Lalngaihzuala kan tia Vairengte khua chu mi nen chu chu chuan rawn dah a, ani tawng thiam lo a la ni bawk si a. Chuan Mawnsing Rongpia kha a ram mi kan kawp ui ni mai a, ani lah kha i khulaiah awm reng thei bik bawk si lo a. Tikhan kan thei ang tawkin Lalngaihzuala nen chuan kan han ti chho a, kan han englo a, 97 thleng Hamrenah khuan ka awm a. Chumi chhung chuan i member pawh kha kan nei tlem a ni. Ring thar kan neih kha ka chiang ta chiah lo va, mi sawm vel awr chauh kan nei ni. Ring thar hrim hrim kha kan sikul naupang te khan baptisma chang te an awm ve leh zauh thin a, chungte nen chuan chungte nena belh khawm vek pawh chuan mi sawm vel bawr chauh Baptisma chang ka awm chhungin kan nei nih chu. I awm chhung kha kum li vel an ni ta tiraw? A beidawn thlak em em mai, hrehawm hi kan ti em em mai a. Amaherawh chu tan chu kan tang ve a ni. I len chhuah chungchangah pawh kan tang ve. Theih tawp hi chu kan bei. Khumi bial chhunga mi rawng ni hangah te adult education kan tia i lehkha chhiar te kan va zirtir a tichuan An chhiar thiam ve lek lek tawh tih thleng khan khatiang te khan an awm ve a ni. Pu Ruala te ho te hian min tanpui bawk a tikhan theih tawpin kan bei ve a. Mahse chutiang anga kan awm lai chuan 98 ah Diphua insawn turin min ti ta. Diphua kan han insawn a, mak deuh mai chu kan insawn khan ka awm chhung khan Pathian hianin ring thar khatia hmuh nghal zung zung kha a rem ti rih lo aniang, tul a ti rih lo aniang. Kan awm hnu khan Kemawia te hi, Kelalrammawia te hi an awm thla ve ta. Amah ngei pawn a tia, E, Zoa in awmna hnuah kan awm a, in lo thawh rah kan seng mawlh mawlh mai a tia. Lehlamah chuan a dik tho a, amaherawh chu anmahni pawn an bei nasa tho reng a beih nasat pawh tikhan kan awm loh hnu khan ring thar kha an nei chho ta mawlh mawlh mai ni. Tunah te chuan khu hamren khu i kohhran mumal takin i a tha takin member pawh engmaw zat neiin an lo awm chho ta. Sikul lam te pawh a lian tawh khawp mai. Aw, sikul lampang pawh sikul pangai takin a awm chho a, tiang khan an ni chho ta a. Teng kan sawi chho zel mai anga 98 ah Diphu ah Gospel Team Leader tura min tih vangin kan awm chho ta. An awm chho tur te hi an arzen ang reng khawp mai a. Pu Ke hminga Field Secretary lai kha nia. Working Committee in khang lai khan a la rel a. Working Committee khanin Gospel Team Leader turin min tia February thla tawp lam a ni tawh a. Naupang sikul pawh kan admission kan engkim kan ti fel vek tawh ah khan Mizoram an kal tur khan Hamren lam an rawn tlawh a. Hei Pazo Gospel Team Leader turin an ti che, Gospel Team Leader chu Field Secretary hnaihah a awm awm tur an ti bawk si a, chuvangin hei Mizoram-a kan zin dawn, kan zin chhungin tungkarin in lo insawn chho dawn nia aw ti mai a, awlsam ang reng sia a engtin chuan kan ti dawn ni maw ka ti, election tur hun hnai a ni tawh bawk sia, motor kan han zawng a le motor zawng zawng kha election tan lo man deuh vek mai si a. Marawh chu kan khulai kan thianpa Baptist tho Philip Timunga counter malik kan ti mai thin a, khang bus chhuak vel leh motor chhuak vel tura a counter neitupa ber kha pa khan a. Tihngaihna a awm lo nih hi, ka motor hi in hmang mai dawn nia, bus hi in hire mai dawn nia, i truck chu zawng tawh lo mai ang tihngaihna a awm lo tia tikhan min ngaihtuah sak ta, kan chho ta Kuariat ah chuan. Khang lai kha hei Joint Pastorate kha la nia maw, i Presbytery la ni lo a, mahse Joint Pastorate khami lai khan Secretary ka nih ve lai a nia. E, a ni maw? Tihang an pem chho ta, Hamrenah chuan a kum leh chiah kha khawmpui a nia. Chutah chuan kan zu chhuk leh ta tho a khawmpui vel kal chuan. Chuan Diphu-a kua riat, kua, kua riat atangin kan awm chho ta. A chu Hamrenah chuan han let leh lawk la. Hamrena kan awm lai chuan kan pem chhoh hma chiah khawmpui, bial khawmpuiah khan Chairman elect ka ni ve bawk a. Chairman elect ka nih kha ka pem san ta nih chu. E, Chairman hman lo ta chiah chiah ni maw? Chairman hman lo chiah chiah in. Chuan amaherawh chu Diphu-ah kan han awm chho a, Diphu kan awm chhoh hnu khan A kum hnihna vela mi aw ka chiang ta chiah lo a, chairman turin min ti leh, bial chairman turin min ti ve leh ta. Chuan kan field secretary khan a ani khulaiah pawh chairman elect rawn tlan rawn kalsan a nia, a hun chiah nih chu a ti mai a, awlsam teh hian a ti mai sia, khawmpui khan an aw dual mai bawk sia, an kan Ni ve chho dawn ta mai chu ni mai a, Puarti, Puartia kha Pu Rintluanga maw, Pastor Rintluanga Pastor a nih lai kha a nia. Chuan a chuti lai chu a fiang thil han sawi zawk ta ila, kan ka chairman lai khan rorel zawhah i kan Inkhawm rorel zawhah khanin kan rorel zawhah hian Pastor in malsawmna in min ṭin sela ka tia ka sawm vek a. Sahla kan an sa zo chiah pulpit a chho a, kut an phar a, keiin ka lo theihnghilh tawh si. Mal malsawmna sawi hma chiah khan Lal ṭawngṭaina ka Ka sawi tan ta mai si a, min rawn min rawn zawm leh lo thei si lo mipuiin ban pharin Lal tawngtaina pulpit ah han sawi ta nih chu. A kum leh chiah kha a ni chairman tur kan inthlak tur chiah kha an ta. Chuan fiamthuin kan pastor chuan e khai kan intih dan chu malsawmna sawi tura mi ko si Lal tawngtaina sawi, Lalpa tawngtaina sawi tura pulpit a han ban phar ringawt chu a ho hle mai a ti a. Khatiang a nuihzat thlak tak tak hi a chang chuan an tawng bawk a, tih kei hi a chet sual te hi ka hrat ve bawk a thin a. Tih eng eng emaw tih lo tam kha chuan chet sualna mual mual pawh a lo awm lo thei lo a. Tin, chu thil pakhat chiah han sawi leh ta ila. Diphua kan awm lai hian Gospel team leader an nih vang khan an zin kual lo thei lo a, khutah Nogaon bul ramri bulah khuan Rawngtaran tia chumiah chuan rawngbawlna kan zuk nei a, kan rawngbawlna nih kha an lo ngai thei lo nasa mai lo nia, tlai lama Bible tract kan sem a tlaiah zanah tian Pathian thu kan sawi thin kha nia. Kha kha tlaiah khan in tinah Bible tract te kan sem a, zanah mic-a enge Pathian thu kan han sawi tur kha an rawn kal khawm ta leh an khaw secretary te leh tih vel kha khaw hruaitu te nen a tlangval ho an rawn pun a, Chem sei pui pui mai han rawn keng a, an rawn bei, min rawn hual nasa ta mai a. Chumi ah chuan Rawngtara ah chuan ring thar hmeithai pakhat chhungkaw khat chiah kan nei a ni. Chu chu kan zuk innghahna a ni ta. Chutah chuan kan innghat a, khatian rawn tih kha ih an awmah te khan an rawn ṭham ta nawk nawk mai a. Chem te kha an chu kan thian te phei chu an nghawng ah te khan tikhan an chuk tuah a, zai tum khan a an ti vel a ni. Chuan dik dawn lo tawp mai engti zia nge kan tia tikhan hetah Pathian thusawi kan phal hleinem I Pathian thusawi kan phal lo hetah engati nge in rawn kal? An tia, in Bible tract sem te pawh kha kan hmu vek cheu, khatiang kha tih kan rem ti lo an tia. An thinrim nasa mai a. Kan thiante kha Kamsinga te ho te phei chuan hrawk te kha chempui nen an chuk tuah ve. A nih leh nangmah ami an a Mizo ah khan khawih ngam lo chu tihna nge? A Mizo kha chu keimah chauh a nia maw? Aw aw. Leader kha. Engtin mah an ti lo che mi nangmah chu? Ti e ti e ti mai la. A kei pawh kha chu ka awm ah Palian vak lo keini ai teh hi min rawn ṭham ve khang lang ni. Mihring rilru hi a rawn chhuak ve deuh at a, a dik tak chuan a han i zep thu cheng lo a, mihring ve tho kan nia. Ka thin kha ti deuh phat a, a ban rek a eng lo, tiang kan herh deuh sawk a, a thlah nghal mai a thlah chu. Mahse ka rilruah hian Pathian thu a lo lut nghal zat a ni. I I khan daih kha paiah khung rawh tih hi ka rilru hi chiang lutuk mai an awm a, a ka ti fuh lo hi ka inti khawp mai a, a Pathian eng nge ni Pathian aw ni ber a niang chu kha kha khatiang anga chiang em em mai a ka rilru a rawn awm kha ka ka thlah rang lutuk a ni dik tak chuan a amah pawn ka ka awma tham kha thlah rang a kei pawn a kut ka ka englo kha Ka herh sak kha ka thlah rang tho a ni. Chempui kha keng a, mahse min ti zui chuang lo a, keimah tak ai chu. Kan bungrua vel kha chu kan thian thenkhat te chuan kawr te kha an eng nge an tawn zau te pawn pawh chhiat sak a, kan bungrua Petromax te, guitar te khatiang eng eng emaw neuh neuh kha thil ropui tak phei chu kan la nei lo. Marawh chu kan nei ang chhun chhun kha kan tan chuan a hlu em em a, khanga kha an vaw chhe vek an an vawm vawm vel a tikhan guitar te pawh leiah te hian an vaw chhe vek a tikhan a zan a zan khan zan dar 12 velah min hnawt chhuak ta a ni a tawi zawngin kan sawi tawh mai nge zan dar 12 velah min hnawt chhuak a min hnawt chhuak pawh kha an an sual ve zia chu ih A mihring rilru taka ngaihtuah chuan sual kan ti lo thei lo a ve a. I a hmani lawk khan Nepali pakhat sakeiin hetah tlang kawng lama an kalna tho tlang kawng lamah a seh a ni. Chumi chu chumi kawng lamah kher chuan Kan kal lama kan kal lohna lampang kawng dang zawk a nih chu. Sakei awmna lamah chuan. Aw, sakei awmna lamah chuan. Tin, a hma lawk pawn saiin mi a lo um tawh bawk a. Khami lamah kher khan min an kal tir a nih chu. Dar 12 velah kan hmeithai nu te chu an hnawt chhuak tel nghal bawk sia. An bungrua nen, ar nen a tikhan kan inkawt chhuak ta. Kan Tikhan zan khuaiin kan kal ta, lui a thlang a piah lui thleng kan kal nge kal lo tiin min rawn chumi thleng chu min rawn thlah thak a nia, min rawn um zui thak a, chumi hnuah chuan an let leh ta, keini chu kan kal ta char char a, zanah i kawng lakah kan hmeithai nu fapa Chumi thianpa te inah chuan rei vak lo kan chawl a, khawvar dawn hnaih lamah maw darkar khat vel aniang a, darkar khat vel niin ka hria, kan chawl a, chuan khami kan chawlh lai khan then te chu kan han mu thlu bawk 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 a, chuan leilung a lo lang tan tih khan kan kal leh ta char char a, kan bung bawr ve ang reng bawk sia, mahni pawn thuah nen bung khang kha lo ni bawk sia tichuan Khumi tuna National Highway Nagaon kawng maw khumi kawngpui khu zing dar riat leh dar kaw inkar velah kan va pawh ta. Chuan kawngpuiah khan thingpui dawr te a lo awm a, thingpui te kan in ta. Chuan Bus in kan haw chho ta, kan field secretary ten e kan team ho te thla hual ang an tia chaw te kha ei khawmna te kha diphu te pawh kan nei nghal a. Chumi kan sawi deuh duahna chhan a chu chumi hmunah chuanin thil mak deuh mai a awm a. An sawi chu keini chuan kan zuk hre tawh lo mahse a hnu lawka kan kan hriat danah chuan a hnu deuh lawk khan an zin An General Secretary nichin khan ka sawi tel ta lo a, kan intihbuai lai khan an Secretary, khaw Secretary te khan keimah kha min rawt ko hrang a, sawtah mipui awm loh na piah awm na piah deuh hlekah khan. Chutah chuan hei tlangval ho an thinrim nasa tawh si a, zan a zan hian chhuak mai rawh u an tia, mi pathum vel an ni, chumi an hotute bik a chu maw min ko hrangtu chu i. Khati khan an ti a, mahse a hnu kan hriat leh dawn kha mite fuih pawh vek kha a lo nia, an khaw hruaitute ho fuih pawh vek kha a lo nia. Chuan a hnu kan hriat leh dan chuan i kha mite pathum kha nat lawk leh eng emaw pawh awm loin a hnu kum lawkah khan an thi an pathumin an thi vek ti a. A rualin nge engtin nge? A rual ni chuang loin hun hran hran ah. Pathian kut a lo lang a nih chu. Pathian kut a lo lang pawh ni maithei a nia. An tih dan kha an thil tih dan vel kha a tha lo em mai a. I tlangval ho fuih pawrh siin tlangval ho dang thei lo anga insawi leh siin khatiang vel kha a nia. Saw Diphua i la hre mai thei a nang chuan Diphua Sangmir Bepi te khua kha a nia, chumi chu Rawngtara chu maw? A nih chu. I ka rilru a zawhna lo awm a, kha hmeithai an hnawhchhuah tel ve tak a te kha engtin nge an awm zui tak? Chu eng emaw chen kha Diphua khan Pi Sangmiri te chuan an enkawl a, an awm a. Mahse hnu deuhah an haw thla leh ta, a thlang an in bul thlang lawka an lei let buh zawng zawng te pawh kha an lo ti ching pen vek a, an lo la sa lak sak vek a, khatiang khan an awm a. Amaherawh chu tun hnuah khu chuan an sawi ka hriat leh danah chuan ringtu te pawh eng emaw zat chuan awm ve tawh ni awm tak a ni. Khati lai kha ka rilru khan a awm a, ka zawt ang che ka lo ti mek a, eng emaw kha awm kha kan ring sa ve deuh lek a. Tin, Sakei leh Sai chetna lampangah khan an kaltir lui kher ta cheu a, an thawm min hre zui reng em? An thawm kan hre lo reng reng. Keini chuan chu an hotupa te hnen pawh chuan ka ti reng a keimah pawn. In duh duhna min kaltir rawh u, kawngpui lamah hi chuan kal lo ula, he lamah hian kal rawh u an ti avang khan e in duh duhna min kaltir rawh u, keini chuan engmah problem kan nei lo. Hemi khuaah hian nangmahni tibuai tur che u lo kal kan ni lo a, Lal Isua chanchin rawn sawi a, In duh leh in ring a, in duh lo leh in ring lo a, nangmahni thu nia. Chumi sawi tura lo kal chu kan ni a. Chumi in duh lo a nih chuan in duh duhna min kal tir ro, in duh leh in duh hawi zawng zawngin min kal tir ro a, keini chuan problem engmah kan nei lo ka ti a maw? Chu kan naute ho kha an thlaphang ve tawh bawk si a. A thlaphang ve ang. Chutihna ka laiin Naga ho leh Mizo ho chu khawvela misual ber, mi chalak ber an nia, thah tur an ti mai si a. Mahse, an an hriat dan kha ni ve mai a, an nih kan nih leh nih loh phei chu tun pawh hriat tawh hek lo le. In lo tuar nasa hle mai a, rawngbawlna kawngah hianin nia harsatna sawi dawn chuan sawi tur tam tak intawkin kan ring a, I thil pakhat hriat leh duh kan neih chu OA khan i awm deuh bawkin ka hria kha ti lai kha kan sawi lo va. Sawmriat aw sawmkua leh ni lo. Thil a kum hi kan sawi mai dawn khan kan sawi sual ta deuh thin a. Sanghnih leh pali atang khan 28 thleng OA in ka awm a, kum ruk chhung a nih chu. Chu A ka awmna tak pawh nihna takah chuan a tirah chuan Office Assistant, Literature Department, Literature lampang kha in charge kha Pi Brili i nia, khami kha a pui ang tih a ni ta. Chuan kan awm ta ren rawn a ni. Hemi zirlaibu te Nilai thupui leh Sunday School zirlaibu hi khutah helai mi hi kan ring ve lo, khutah a hran siam a, ziaktu pawh hran vek khatia leh leh ngai kha nia, kan pastor ho in an ziak a, chuan i kan lo let leh ta char char a, bu in kan siam ta aw khatiang kha nia. Tin, Kei ngei pawhin 2001 kum khan Nilai thupui hi khulai zir tur kha ka ziak ve ni. A ni chu, a va ropui ve. Nia, tunah hian ka ziah lawm, ka ziah man eng nge ni, kut hah man min pek khan dekchi lian ka lei ve a, chu pawh chu ka la kawl ve ran a ni. A lawmawm hle mai. Missionary te hi vanneihna tak mai hi kan nei a, Pathian hian min chawimawi Ni hian kan hre thin a, tian kan phu loh eng nge Kohhrana rawngbawlna te pawh nichinah te pawh kan ngaithla, Bial Chairman te nia, Bial Secretary te, Bial Puipa te zingah te an tel a, chumi mi piah lamah Presbytery thlengin A then chu tikhan puipa te pawh an awm chho va, a Synod inkhawmpui ang chiah te pawh nem ngheh te kalna chi angah khan missionary te hian chance an nei fo a ni. Khati lai kha Pathian ina rawngbawlna kawnga missionary te chawimawi dan tawite khan tarlang ve leh zeuh duh a ni. Tichuan Karbiang lawngah khan kum engzah nge in awm le? Karbiang lawng hian kum 24 pum hlum chiah chiah kan awm a nih chu. Kum 24 in awm a, Mizoram ai mahin Karbi, Karbi hre chiang dawn a nih chu tiraw? I nia, ka thei ang tawk hi chuan ka zir ve a, zir pawh hi thawktu zingah pawh hian mahni ngaihtuahna dan dan atanga zirah chuan a zir ve nasa pawl tak chu ka nih ka inring a, a hria pawh eng emaw chinah chuan hria pawh ka inti ve. An an hnam dan leh an hnam zia kalphung tin hamrena kan awm chhung khan khu lampang khu an hmunpui a nia, an sakhaw hmunpui a nia vangin rawnghang rawngbawng lam khu maw pinpawmar ho te leh an hotu lawk zawng zawng hu Kawm loh hi ka neih mang pawn ka hre lo maw? Ka kawm deuh vek a. Amaherawh chu mi thiam leh mi thil hetiang lampang ti thiam chi kan nih loh vangin ka thei ang tawk chuan han ziakin han chhinchhiahin ti ve mah ila kan hriat reng theihna te a daih seng lo a, kan hre rei thei lo ni mai a. Thei ang tawk chuan ka ti ve a. Tiang khan tin hei ka van nei em em mai a ni chin ei sawi ang khan Presbytery ah pawh hian Ka hre sual mai thei, ka hria sual loh chuan Presbytery Secretary ni hmasa ber ka niin ka hria. Chuan Synod a lo nih pawh khan Synod level ah hian keini ang duang vel zingah chuan Synod level a committee a tel ve Sunday School Sunday School committee ah khan ka tel ve hman a ni Synod level ah khan. Nemngheh kha ni ve lo ta a, nemngheh te rawngbawlna ang chi ah khan. Khatiang hna vek kha nia nihna takah chuan nemngheh Pathianin missionary te a chawimawi thin a, khatiang ang chanvo te kha Pathian hianin an kutah an kovah hian a nghat ve fo mai tih lai kha kan han sawi tel duh a kha an ni ta. Tichuanin i Karbiang lawngah kum 24 meuh in han tei kual a ni a, Kan han ngaihthlak ah khan Koilamati hetah Hamren leh Diphu chin a kha nia, khami ni lovah khan hmun dang khawi khawi ah nge in awm? Aw, nia sawmkual 2009 ah Silonizan ah kan phei ta i chu office office assistant ka nih i lai chuan maw 28 28 thleng office assistant ka ni a, chuan 29 Silonizan ah evangelist turin sawlai area ah sawn eng nge Evangelist in charge in ka awm phei ve leh a ni. Khung lai kha chuan in charge te kha kan ti vel mai mai a ti khan kan hotuten an rawn phuah dan dan kha kan nih dan a ni mai a. Khan ka awm phei ve leh ta kum sarih Silonizan ah ka awm leh hman a nih chu. Tichuanin i nia nakinah kan hun hi kan duh tawk hnai dawn tawh ang a. Engpawh ni sela i Silonizan atangin kar hei Pu Zova hi A rawngbawlna hmun a hi field lamah chuanin field pahnih Manipur leh Karbianglong an ni a, chumi hnu lam pawh chu a la awm a, chu chu hetia pension a rawn chhuah thleng khanin min han sawi sak ta la, tichuan chumi zawh lamah chuanin eng emaw i sawi duh piang sawina hun kha sawi hmaih kha kan nei teuh thei a, khang zinga i sawi duh piang i sawi Na hun tura kha kan insiam sak ang a, tun atan chuan Siloni zan kha Karbiang lawnga i post hnuhnung ber a lo ni ta a, chuta tang chuan engtin nge i pension thlengin? Aw. Nia, 2014 ni lo 15 thleng kha Siloni zanah kan awm a, 2015 thleng chuan 2016 ah Aizawlah hian min sawn chho ta a, Hemi Meitei ho fellowship enkawl turin min dah chho leh ta. Masi Sangati hnuaiah. Aw, Masi Sangati hnuaiah. Tikhan kan han thawk chho ve a, marawh chu kan unaute Meitei ho kha Masi Sangati huam chhunga awm si kha Masi Sangati hnuaia awm nih kha an lo duh lo khawp mai a. Marawh chu theihtawpin. Tawngka leh a takin kan han tihpui ve a tikhan kan thiam ang tawk tawk te te in khan Masi Sangati ah hi chuan kan inchhung lut lui a ni deuh ber mai a. Mi te hran a neih thin an lo nih te kha nei ta lo a khatian an awm kha an thinrim em em mai mahse khang te pawh kha e Masi Sangati chhunga kan awm a rorelna hetia pakhat a tia kan awm a I meet te crusade te a huho kan tih hi tha ber tih kha an sawi tam a, amaherawh chu ti khan hun in a kal zel a tin tunah hi chuan an rilru te pawh dam deuh ni awm tak a nia. 2016 atangin Aizawl lamah khan an thawk ta Masi Sangati hnuaiah chuan chuan 2021 thleng Aizawl chuan kum ruk chhung kan thawk ve leh a. Chuan 2022 January thla ah pension in a chhuak ve ta a ni. Rawngbawlna chanchin a ngaihnawm khawp mai a, amaherawh chu kan hrut thuak thuak ang deuh chauh a ni. Tun tumah hian chik zawk ni thina kan sawi tawng khan Karbi ram, Mizoram aima an hun an hman tamna hmun deuh thaw a kha a ni a, thil tawn hi a tam dawn lutuk a, sawisel pawh a ni lo a ni. Hun remchang dang te awm a nih chuanin ngaihthlak lehna hun te pawh kan la insiamsak thei turah ngai ta ila. Nichina kan sawi lawk ang khanin tunah chuan i duh apiang a sei amaw tawi amaw sawina hun te sawina hun kha kan hawn sak teng che. Ka hlauhawm awm e. Nia, rawngbawlna chungchangah hian hei mi thiam leh mi bengvar, mi zir sang kan ni lo va, keini te chu zir zir chawp leh pawl 12 kan tih ang chi a niang chu PU kha kan tlai khaw hnuah khan zir ve leh a nia, khatiang vel kha kan nia, amaherawh chu i Rilruah hianin ngaihdan nghet tak nei chi hi an ni ve tawp a, kan tih lam apiang chu theihtawpa tih tih hi ka ngaihdan a ni tawp mai a kei chu. Rawngbawlna kan awm lai pawn, evangelist kan nih pawn, office a kan awm a nih pawn a khawi pawh awm ila, kan rawngbawlna, kan designation kan chelh lai zelah khan theihpatawpa tih vak mai duh mi ka nia. Evangelist ah pawh thenkhat chuan ka thawhpui te, a ram mi kan thawhpui te pawn chang chuan i min nge ni engtinge kan tih ang min ngei lek lek thin a, i an chang chuan han tha han thum ve chang te pawh a lo awm ve thin a ni. Khatiang angah te pawh khan i tih ve tal tal duh mi khatiang kha ka nih vangin I kei chu ka thiam leh thiam loh lampang ka ngaihtuah lo a, ka ka remruat that leh that loh lampang pawh ka ngaihtuah chuang lo. Kan tih tura Pathianin a min pek ah chuan theihtawpin i kan ti mai tur a ni tih ka rilru ah hian awm thin a. Chumi awmna chhan ah pawh ni china kan sawi han eng loh khan kan sawi leh duh luk chu nia kan kai tawi lo thei lo a. Pathianin a min ko tawh tih ka hriat si si, mahse a kal duh si lo, kal hu phurh lutuk, ka duh lo pawh ni chiah lo nihna takah chuan ka hu phurh lutuk rawngbawlna hian ka zuang lut ngam lo a ni ber mai. Ka zuang lut ngam thlawt lo a, pehhelna tur zawng zawng ka nia, a dik tak chuan i han sawi ta khawl khawl ila, zu te kan insan leh vel a, chutiang chuan Maubuangah ka va awm a, Aizawlah ka awm a, khawiah mah nuam ka ti tak tak chuang lo. Thiante hnenah ka share ngam bawk si lo a, ka nu leh pa te hnenah share ngam bawk si lo. Khatiang ang kha ka nih vangin khati chung chung pawha kan interview a, run dala interview chauh ka nia dik dik tak chuan maw chu kan sawi let leh lawk a nih chu. Run dala interview chauh nu leh pa in min ti avanga ka tia ka tling lo anga ka interview a min la lo alawm tih tumna rilru nen ka huphurh lutuk vang a nih chu dik tak chuan rawngbâwl kha ka duh lo hrim hrim pawh a ni lo. Khatiang ang kha ka nia, mahse min lak tak si avang khan khami min lak zan khan mite chuan an hlim a, an lawm a, an lawm. Hetah chawnpuia kan u pakhat Pu Arlalhmachhuana nen result enin kan kal a, min lo la tih kan hriat khan min an chibai a, a hlim em a ni, ka hlim miah lo. I rawngbawlna atana hna hmu thar si hlim lo ber pawl ka nih ka ring. Ka lawm lo ni miah lo khami kha, ka duh lo pawh ni lo. Ka hu phurh lutuk khan mi ti lawm ngam lo a ni ber ang chu. Mahse za kha mi zan khan ka mu mang lo reng reng a. Ka rilru hi ka ngaihtuah nasa lutuk a, engtin nge Manipur ah ka kal ang? Eng khaw, Silchar pawh ka la thleng lo a dik tak chuan. Khatiang khan engtin nge Manipur ah ka kal ang? Huphurhna hlir kha a ni ringawt mai ni. Mahse, Pathian hnenah ka tawngtai ngat ngat a chumi zan chuan mut pawh ka mu mang lo reng a ni. Khawvar dawnah chuan Pathianin a min chhang ta ni ber hian ka hria. Ka rilru hi zang ta hawk mai ni. A a vai chuan sawi vek hman pawh a ni lo. Ka rilru kha zang ta hawk mai a, ka rilru inthlak ta daih mai ni chumi chuan phuan lo va e keini ang engmah tlak loh Pathianin min ko tih hre reng a, tiang pawh tlanchhiat san tuma Mahni insawi ven tum a, nu leh pa hnenah pawh tih intih sawi ven tum, thiante zingah pawh a nge a chhuan lam tur ka neih theih nan tia khatia tlan chhe reng si kha Pathianin min laiin chuan ka thih chilh thak ang, rawngbawlna hi ka thih chilh thak ang tih hi ka rilru awm ve ta a ni. Pathian hnenah ka tawngtai khuh kawl a lo eng tawh chu chuan Pathian hnenah Chhing thin ka tawngtai ka inhlan ta. A mak lutuk khang ka hu phurhna zawng zawng leh i ka ka mang an rukna zawng zawng kha i a kiang vek chu ka ti lo mahse a lak ang deuh hian ka zang ta vek mai nih chu. Keini a dik takin kan inteh thin a i mihringah pawh tlangvalah pawh tlangval nuam la ti a khang kha la kham lo ti mai ang khatiang ang chi kha an nia. Khatiang ang chung chung min an la kha a dik tak chuan keini ang tan chuan a huphurh awm a ni, huphurh awm chu mahseng Pathian tana ka inpeng tur a nih chuan ka taksa hi rawngbawlna atan ka ka peng ka thih chilh thak ang tih kha ka intiamna a ni ta. Tin, ka rawngbâwl hnuah pawh eng emaw chen ka rawngbâwl hnu pawh Lalpa missionary hian martarin min thih tir rawh tih hi ka dil ta reng a ni. Ka dil a, mahse martar te chu voh bik te chanpual a lo ni a, i Pathianin min pet ve ta lo nih chu. Chu chu kan sawi leh lawk a nih chu. Chumi avang chuan Pathianin kan tling lo chung chung pawh min rawngbâwl min phal ve chuan tunlai thalai tam tak te hi engatinge rawngbâwlnaah hian kan kal theih loh thin le, kan inpek theih loh thin le, kan tin avang hi lo ni miah lo. Kan tling lo chung chung pawh min lo pawm a, chu chuan ka kut te, ka ke engmah tlak lo hmang hian Pathianin a ropuina puan a lo duh alawm mawle tih hi ka rilruah hian a lian ta em em mai a, amaherawh chu ka theihna leh ka thiamna te tlem avangin tih theih erawh chu kan nei tam lo. Tunah pawh hian a ka peih leh peih loh lampang pawh an awm, Masihi-ah te pawh kan tel ve hram hram na ni. Kan evangelist te an rawngbawlna tur lo buatsaih a, kan committee tena kan lo rel a, a thleng kan lo dawhsak kha a ngai ve niin ka hria. Chuvang chuan theihtawpin ti hian ka la ti ve hram hram a, chuvang chuan Mizo kan nia Kristian kan nih chuan i rawngbawlna hi I tlan chhiat san lo hram hram ang u theih tawpin theih tawpa kan tih pawh hi engmah kan la ni pha lo. Chuvang chuan theih tawpin i bei hram hram ang u tih hi thangthar leh zualte hnen tan pawh kan sawi ve duh a ni. Kan channel min thlirtu hi an la tam lutuk lova, thalai ten han thlir sela hi kan duh thin a, tunah te pawh khan thalai te hnena thu chah pawimawh tak mai a testimony karah te pawh kan ngaithla a ni. Khang te kha thalai te tana chona ni a ngaithla tu te hi la thalai lutuk lova kan channel a hi amaherawh chu Pathianin na thawk zel turah ngai ta ila. Tichuanin Pu Zo vawiinah hun tha tak mai min han buatsaih sak a, inkawmna hun tha min pek avangin i chungah kan lawm e. Kei pawh ka lawm e.